Chibai ve kule tontruma kan thlir ho tur chu American film Run ti khani a kan thlir ho main minla subscribe lo tin milo subscribe pa like le comment e milo piturin kan so ma cheu he film mi doctor Rual no te thakim lawa piang chantum te tangin in chana anu reivak lawa chuan no te no dain sermen chu ano te hun har sa le khir tak pal tlang to mutur chuan an kawa no te chu thachuak do nem ti ina zota chumi nuwa no pangnat na lian tham tak panga nei Chloe lo langa anat na zinga chuan thoklama har san na te zun thlum le zing nat na te anei tela in lama chuan Chloe chuan ti dan phung nei in dam doi tam tak eya asugor level thunun turin ain endik reng bok Chloe chu te rol ri ru chak le fing tak ani a chu khupuya university thaber te zinga mia lu chu athil chak berani chumi tur chuan phor takin college cha chuan dilna the luta lekha ron thlen re rengin university lamatanga anpomna lekha ni be sein alo phur thei emema mase vandoi thak takin university atang chuan lekha dong ngai mi alo Chloe chuan experiment hi nuamati emema in lama chuan inzirin man ro tha berber arem khom dul thin ni kha chu Chloe in lekha zirlai chuan career sia a thil lo deliver tore moti in tuk vera chuan dak chuak wata mase anu thil le zo lo ho hi lo nia anu chuan phone amanga chu vele anu grocery box chu en wata chocolate te chu ala a mase Chloe chuan dam doi sing bom khat dain serment ti ming chuan chu muta tat mai Chloe chuan anu in engna nange nei ti chu sia chiana du te emema zana chuan amut mai na nu chuan dam doi ron pe a dam doi sing ama lo mo ron pek chuan makati a anu chu zo ta ma se nu chuan dam doi chu Chloe dam doi turani thule akoma chuan aleitu minga inzia mai thuina changa Chloe chuan makti tak chuin dam doi chu eya mutanga la atuka chuan Chloe chuan sia chiana du'a dam doi da khomna mi chula ka tumta a bom khachu lain an in chianga aboma chuan traiguk sin ti chu ain chua mase makti deuh mai ne chu dam doi chu aminga in tuamin amuta tlat mai aming in ziana sticker chu tleman kheu honga anung lama chuan dain shermen ti in ziak chu amule a zana chuan Chloe mutma chuan ama zana dam doi bok chu aron pele a mase dam doi mumshing chu dol lovin zirchian turin ada thata a anu muthil nuwa chuan Chloe chu rang takin a computera traiguk sin chungchang sia chian tum chuan in hwailama chuan a chukwata mase vandoi thak takin internet lama har satna umwangin en theitalawa kil khata tang chuan mi pakhatin lo thliring ani ti re renga shelo atuka chuan Chloe chuan mi sang sanga call kwalwata internet manga traiguk sin chu zirchang turin ati a traiguk sin chu lungdam doi ni in maktak main adam doi mum chu sing nilovin asenzo kaloni ti ashe chuak ta a Chloe chuan anu chu ring helin enga motak ti tum ni ti ashe ta a Chloe chuan sia chian la du tafana engtina motak sia chian the be sin anu chu cinema in puya soma Chloe chuan anu hena chuan toilet kala du thoshila rang takin dam doi zorna dor hnai ber chu pana awathlen chuan thui takin an lo in tlara Chloe chuan man mo takin akal ma sa theng em tina wazot topa dam doi zor tu hena chuan anu dam doi pek mum sing chu zota traiguk sin chu engata na man nge zot boka dam doi zor tu chuan dam doi chu muin ashe thiam lo emema chu dam doi chu traiguk sin ni lovin ridukein zo kaloni a uidam doi ta na man chinani Chloe chu athudik sia chuan bara khaile a khovel chu aroin her danglam veka mishingin chu dam doi anei chuan engen chunga thlengang ti na zot le ngala pharmacist chuan mishingin chu dam doi chu nei chuan an taksa chu chi theilovin zingangin anom theiti asoya thokle khata dain chu man mo lutukina lokala Chloe ke a chuan ni khoshat lo nin ron chiu wata athil sia chhuate chumbung taka sia theinan ina shwai ho ngala ina chuan dain chu thlapha nei na tuama Chloe chu aruma akal nana interneta alo zonto zinna damdoi le tur chuan akal ngala Chloe chu lo har chuan anoina kalnan te sia a te rol fing tak mai ani a kongkhar hondan turangai to ma se no chuan a fanu chu sia chian ema wangin kongkhar chu pon lama hon theilo turin a hon na handle chu mun phena kal tlata ma se Chloe chu beidon tumlo a thuak thazit mei chu mangin thir charna le blanket la a aka tu muam buka tukvera chuan in beng kanga achhuaka inchunga chuan awaka room le lama chuan lut phein athil tum chu fu don ani ti che chungin thir charna sa le tuimang chuan dar thlang chu tike a blanket chu dar thlang ke themin ataksa anti a lo na na mang buka tukvera tanga lut chu athoha aron chhuaka bandwai thak takin adam doi hip chu lokeng lawa ataksa khor chung chuan adam doi hip la tur chuan ama room lama chuan awak pheya a room a thlen chuan rang takin adam doi hip chi chu athoha chok turin hun taka manga Chloe chu wheelchair a chuan thu in atanga tlan chwa chu tuma mase in chunga tanga in hnuai chukchina elevator chu anuina lo ti cheveka
bese bo tak chuan a wheelchair chu anor thla a stepa chuan dimte na wak thla a ma se voile khata atling thuta stepa chuan alum thata a atlak chuan Chloe chuan thil mak tak mai hrita tlat mai anu damdoi pek thin rei tak ei to lo wang chuan akizung tang chu achi theiti a sia a anu chu ril ro kim lo ni ti aring het zwal sawa wheelchair a chuan thuin in atang chuan achuak wata khopuyan panchin na lam kong pui chu pana thokle khata ama lam pana lo tlan motor re sia a anu kar ni hlawin abiru wata ma se ni na le khalo da thin tu postman motor alo ni a rang takina biruk na tang chuan chuaka postman motorin asut chep ma chu konga chuan lo om topa postman chu motor tanga lo chukin Chloe hena chuan enge dik lo ti ron zota Chloe chuan min puiro ti choina changa postman in Chloe tan puilai chuan anu chu ron tlana an pani chuan ron mu a dain chuan postman chu Chloe chunga enge thleng tia zo chuan ron pan na ya postman chuan dain in afanu rwai ho tum cho lo danga Chloe chuan ina ho du lo thule police station a kala du tho shila dain chuan afanu chu rwai ho atum lui chala police ne na afanu chu ruk bo tum anga asoi turte na wawa mase signal lom lo wangin dain ni thil tum cho hlo chama ama kal telve theidon chuan ti in che tak chung chuan afanu chu rwai rem ti ta a afanu chu postman motora da nu chuan dain chuan ni khoshiat lo na chuan postman ngonga chuan ron vita chu tiang bokin Chloe po chu alo har chwa chuan Chloe chu in hnuaya kal na na lo ni a anu thil siam thil tuiril dum chu mu a ni khoshelawa siam thin tu dam doi ni Chloe wheelchair chu chainin ain thun bangin akal son thei talawa chwadan konga daplai chuan paper in tiang ur hi mu a ain zialuna university tanga shatir na lekha lo ni Chloe chuan anu in chung lekha te chu alo thuk ru thina ni ti a sha chuan a shil hain athina ur hle a thil dang a hre chuak le zela thalak dang dang mu tang chuan hrisel pa ngai tak ani thin ti le azing ren reng lo ni ti te hri zela makati le zwalna turin lekha pakhathi a mu le a note Chloe ti mingpu apiana tanga dakar ni nuwa athi na lekha hi lo ni a abula chuan chanchin bu Chloe thi ni le athi na muna note ruk bo chanchin in zia na chu lo om boka chuta chuan Chloe chuan dain fanudik tak ani lo ti en chhuaka anu le pa dik tak te ne na tanga an ruk bo note kha ni ti en chia a film chan tira note kha chan chu ani lo ti na ni chu chumi wang chuan dain chu alunga ya hospital mi midang note chu anote thi ayo turin alo ru alo ni Chloe chu ril ru hale angai na shelo taka omlai chuan dain chu lo thleng ta a anu tak tak ani lo thule damdoi manga dam lo le zingani thu chu alo soya dain chuan heng zong zong hi amanga iwanga ti ni thu chu Chloe ashila Chloe ne na chuan heng zong zong hi thengila damdoi zong zong te pai veka bultran thale turina soma Chloe lau emem chuan anu thu soi chu nara daini do theina top ta thil tuiril dum chopol chu sirin sa thunin Chloe chu chiwatuma Chloe chuan a hlau azwal sawa nunglama tolina tlan chhia a chwarom na chuan lutin kongkhar chu kalta a Chloe chuan tur hmuwa ti chuan anu in kongkhar lo hon vele chuan rang takin tur chu a overdose thlingina ina daini chuan a fanu tur wanga thimek a hmu chuan ring takina trapta a heta hian daini hian Chloe hi amanga emema apia hlema tangin ache dan zong zong thunun chu adu ni ti in a khai khom the mase hi kan zot te angche manga ina ni tak takem nge ama in manga ina zok tuna chuan Chloe chu tura shrai ni a damdoi en kol turin rang taka damdoi na shwai ani mase wani thlak takin doctor ten Chloe chun chantheya ni mase tongle che tala har sata Chloe chuan a room dar thlanga tanga anuin lo thliring chu mu a anu mu chuan rang takin nurse ne na tanpui na dil turin tanpui dil na chu meta Chloe chu la tong theilowa amit mang chau in signal pe theya nurse chu crayon le kha engemo zia na turap adila thumal zia lai chuan rik room thil thlengani ti sha tirna chu alo ri a chu thil chu nurse ti buaina na daini malak na lo ni relo tia chuan Chloe room a chuan dain chu lo lota Chloe taksa in bua damdoi hmunrua te chu a hli thlak sak watwata a hruai chuak ta ngala nurse chu Chloe room a lo let le a Chloe lo om lo wang chuan makati emema Chloe thil zia kanu ti a mu chuan rang takin security ti hne na report in Chloe chu zongwat turin ashilta a Chloe chu ti lui nei na nu chuan na hruai luya chanpui na podil theilo hospital an chwa sandon che pa chuan escalator a chuan Chloe nu chuan Chloe wheelchair chu anor son thei talawa Chloe chuan a ke chuan alo dang tlat lo ni ole heta hian Chloe chuan a ke chu tlemin ati chi theita security te chu lo thlengin an ron dang ta a dain chuan chu thil chu mu in silaya lek chwaka
security officer chu tin pa in afani na ina ho du mai thu chu soya security guard pakhat chuan dai ni cholo ka pa stepa chuan atla a Chloe chuan chan hima dai ni po chu thu nei tu ti chuan him takin an la boka kumsari nuwa rirulam hospital a lo langa Chloe chu puitling a lo ni to har sal hema se ake ati chi thei to boka chuta chuan Chloe chuan me pakhat a tlo a dain shermani lo ni Chloe chuan chung ko dik tak anei nuwa anun nom ziate chian tam takaneya a university du beratanga azir chwa to thute soya amang tha ma chuan Chloe chuan aka tang chuan thilenga muni heron phor chhuaka dainina apek uidam doi kha lo ni Chloe chuan kamangai chakanu tuna chuan zaw dewin ang ro le ti a ti chuan atop ta ni khati zong kha tun tumata na kan thlir ho tur chu ni e